Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan LADC-ah sorkar ngelnghet piang tawh rawh se tih thupui hmanga Pu Joseph LNT-a thuziak ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak tak mai kan ngaithla ho dawn a ni. He a thuziah hi Vanglaini ninga September 2025 article sami a ni tih kha kan sawi leh lawk ang e. Tunah i lo ngaithla ang. Lai Autonomous District Council, LADC, inthlan hma deuh khan LADC huam chhung khaw hrang hrang tlawha zinkualna hun tha ka nei hlauh a. Kan zinkual hun chhung kha a rei lutuk lo a, kan cham chhunga ka thil hmuh leh hriat te pawh hi a pawn lawi deuh em aw ti chungin han thailan ve hrim hrim tha hriatna ka nei tlat pek a nih hi. Lawngtlai Vengpuiah hian kum sangkha zakua sawmkua panga atanga kuaruk kha ka pa hna avangin kan awm ve tawh a. A hnuah zin leh fo mah ila Vengpui lam hi chu a hranpa taka tlawh leh a har hle tawh a. Tun tum ka zin chu hun thawl tak ka nei hlauh a. Lawngtlai Vengpui bakah veng hrang hrang tlawh kualna hun pawh ka nei hlauh bawk. Mi hrang hrang tlawh kuala khaw hrang hrang kan fan hnua ka rilru a lo awm ta ber chu LADC ah hian sorkar ngelnghet mipuite tana rintlak leh hmasawnna keng tel theitu tur an mamawh tak zet tih hi a ni. Ka thian tha ka tlawh zinga mi pathum chu LADC hnuaiah a nghet lo a hnasang vak lo thawk an ni hlawm a. Anni hian LADC inthlan boruaka an hlauh ber chu tan lam neia mi hriata tawng chhuah a ni. A chhan chu LADC-ah sawrkarna siam an awm hunah sawrkarna siamtuten anmahni tan lo nia an hriat chuan an hna atanga an ban leh mai an hlauh vang a ni. An thaw dep dep ni berin ka hria a, an lainat awm khawp mai. Under current tih an uar hle. Lawngtlai khawchhung leh a chhehvel bakah hian Lawngtlai leh Chawngte inkara khaw hrang hrang tam tak kan tlawh kual bawk a. Tun tuma ka zinpuite hi kum 20 mla Tun tuma ka zinpuite hi kum 20 mla lo ni tawh te an ni nawk hlawm a. An nin an tih tur an ti a, kei pawh journalist ka nih angin ka tih tur ka lo ti ve mai bawk a. Kan chawl leh riahna khaw hrang hrangah mi hrang hrang ka lo kawm kual ve thin. Ka mi kawm zawng zawng deuh thaw hian LADC-a sorkar ngilnghet neih an chak tawh thu te, LADC-a sorkar ngilnghet neih an chak tawh thu te, chhungkua leh khawtlang hmasawnna awm hlei thei lova an awm rei lutuk chu hreawm an tih thu leh zahthlak an tih thu te min hrilh tam ber a ni. Khaw thenkhatah phei chuan an bialtu MDC chu inthlan dawna an khua campaign tura a kal tih loh chu a hmel an hmuh ngai tawh loh thu an lo sawi. Tun inthlan dawnah hian a hmel an hmu leh chauh niin an sawi bawk. Tak tak a ni thei dawn em ni? Vote a rawn zawng leh a, in vote leh tho dawn tihna em ni? tiin ka zawt hial hlawm. Anni chuan, Inthlan dawna pawisa a rawn sem hi a duh tawk viau ah kan ngai tiin min chhang. Mak ka tiin rapthlak ka ti khawp mai. Inchhungkua leh khawtlang tana hmasawnna nasa zawk a thlen in duh chuan chutiang mi chu eng party candidate pawh ni se lo vote tawh lo ngam ula, an pawisa pawh lo dawn sak lo ngam tawh rawh u tiin ka chah ve mawlh mawlh ringawt a. An zawm ngei ka duhpui hle bawk. Nghalim lui khua kan zinpui ten public meeting an neih thum a, hun serh hmang tupa Upa Lalchungnunga thusawi kha ka bengah hian a la cham reng mai. A sawi ang diak diak chuan ka ziak thiam tawh lo mai thei. Heti hian a sawi a. Political party hrang hrang te hian bazar-a an ṭam leh behlawi zawrh lai ang mai maiah min ngai tawh suh u. Mipuite pawh a kan anga awhna suala kan tluk luh loh a hun tawh. Thil eng emaw beisei a, party hrang hrang te an rawn kal apiang a, kan inlawm lut kan inlawm lut pawh hi a hun tawh lo. Mahni awmna party ah nghet takin i awm ngam ang u. Chuti a nih loh chuan kan bial leh Lairam hian engtikah mah hma kan sawn ngai lovang tiin thinlung leh tih tak zetin a sawi a, a ri kha a va mawi tak em. Lai Autonomous District Council huam chhunga mipui zawng zawng deuh thaw hian sorkar ngelnghet neih an duh tawh tih chiang takin a lang reng a. Political party hrang hrang leh an candidate te pawhin sorkar ngelnghet siam an tum hlein a hriat theih bawk. Hetih mek laia MDC candidate nih duh vanga party awmna sawn pawh an la awm nual bawk. LADC ah hian sorkar ngelnghet a awm hlei thei lo fo a nih chuan. Laifate tan chuan tawrh thiam a har hle tawhin ka ring. Kei chuan LADC ah hian party mala sawrkarna siam thei an awm emaw, an awm loh avanga tangrualin sawrkarna an siam emaw a nih pawhin sawrkar lam thu tur zawnga hma la an awm a nih chuan anni chu Laifaten kan do rawn a ngai tawh zawkin ka hria. LADC ah sawrkar ngelnghet piang ngei turin duhsakna ka hlan e, tiin Pu Joseph LNT-a chuan Laifate hnenah sawrkar ngelnghet siam ngei turin a beisei a, a fuih bawk a, duhsakna a hlan a ni. Aw le Pu Joseph LNT-a thu bengvar thlak tak mai min chhawp chhuah sak avangin a chungah thinlung takin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. A dawt leh atan chuan Doctor C Lalrampanan sawrkar hnaruak a tam phah angem tih thupui hmanga December ni 2025 a Vanglaini article sa a ziah ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak tak mai hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. November ni 18 2025 khan Chief Minister Lalduhoma chuan Secretariat Conference Hall-ah Home Department leh UDPA te review meeting a neihpui a. Service Review Committee nei rang tura chahin Lalduhoma chuan hnathawk tlak lote chu Special Pension Scheme hmanga pension peka hnathawk thei ngei te lak mai chu sorkar duh dan a ni tiin officer te chu office hunbi ngaipawimawh tur leh an hnuaia thawkte welfare ngaipawimawh reng turin a chah a ni. CM in Special Pension Scheme a sawi hi Notification Number A 38018, Notification Number A 38018 oblique 1 oblique 2024 ARW the 15 January 2025 anga Mizoram Special Voluntary Retirement Scheme 2024 chhuah tawh kha niin a lang. Hei hi tuna hman theih a ni ta a. Heti lai hian a taka hmang tangkai duh an awm angem tih chu zawhna pawimawh tak a ni ta. Mizoram sorkar hnuaiah hian sorkar hnathawk singli sangkua zaruk 24 an awm a. Heng zingah hian mipa singthum sangli 255 leh hmeichhia singkhat sanga 369 an awm mek a ni. Heng atang hian non-gazette status a awm 90.60 percent an ni a. Hei hi kum 2018 data anga chhut a ni. Hei hi kum 2018 data anga chhut a ni. Tichuan, sorkar hnathawk DA chu November ni khat 2025 atangin 4 percent a tihpun a ni a. Heti hian an DA 40 percent atangin 44 percent ah a zuangkai ta tihna a ni. He an DA pung hi an lawmpui awm hle. A chhan chu Central sorkara thawkte chuan an hmanna a rei tawh a, Ministry hmasa khan an DA 4 percent hi a pe thei lova, tuna Ministry hian a tihsan sak ta mial a ni. Mizoram sorkar hnuaia thawkte hi an phu reng vanga hlawh leh hlawh te sep te hi an dawng tlai thei hle. Mahse, tun Ministry-ah hi chuan sorkar hnathawk leh pensioner thlengin thlatin hlawh an hmu tha thin hle niin a lang. Mipuiin kan hriat thiam loh fo thin chu sorkar hnathawk hlawh leh hlawh te sep te a pun hian sorkar hnathawk te duham vang emaw sorkarin a duhsak bik vang niin an ngai fo thin. He ngaihdan hi ngaihdan dik lo a ni. Sorkar hnathawk enkawlna Conduct Rules a awm a, Conduct Rules ang takin sorkar hian an chanvo tur a pe thei lo zawk tih kan hriatthiam a pawimawh hle. Heti lai hian sorkar hnathawk zingah taksa bawrhsawm, natna khirh tawk, ram tui lei loa awm ta te leh harsatna namen lo tawh avanga mahni hna pawh thawk tha thei lo mi engemaw zat an awm a. Chu bakah mahni hna bansan leh pension a chhuak, pension hmaa thi ta te pawh engemaw zat an awm bawk. Hei bakah hian eng eng emaw avanga ban ngai te pawh an awm a, sorkar chhawr hleih thei lo khawpa inthununna, discipline, vawng thei lo an awm bawk. Mizoram Special Voluntary Retirement Scheme 2024, MSVRS, hi sorkar hnathawk kum 20 thawk tawh te zingah mahni hnathawk zawm thei lo khawpa harsatna tawk ten an duhthlanna a an pension theihna tura ruahmanna a ni. Hetiang dinhmun dai mek te hian MSVRS 2024 hi zawm chur chur thei se chuan an hmun ruakah thangthar fing zawk leh viak tha zawk ten an rawn thlak ang a, kan ram tan hlawkna ropui tak a thleng thei dawn a ni. Tin, MSVRS zawmtu tan pawh hlawkna tam tak an nei phah zawk bawk ang. Sorkar hnathawk zingah MSVRS zawm thei tawh si, thu awih lo, luhlul leh awm tha duh lo, Mahni hna aia thil dang ngai pawimawh zawk thin, hrisel tha tho si mi engemaw zat an awm ve thei bawk. Heng zawng zawng tiam hian MSVRS zawm thei zawng zawng te hi pension tir ni ta seng chuan sorkar hnaruak a tam phah ang a. Thalai lehkha thiam zawk leh fing zawk, viak tha zawk tan vanneihna ropui tak a ni ang. Kan ram tan pawh hlawkna ropui tak a ni ngei ang. Sorkar hnathawk zingah ram tui lei lova awm ta. Natna khir tak tak tawh avanga mahni hna leh mawhphurhna hlen thei tawh loh chung chunga voluntary, medical ground etc a pension a chhuak duh tlat lo an awm nual thei bawk. Aw le, ka microphone a chiang lo hlauh mai a, paragraph khat chiah a awm tawh a, fiah lo deuh hlek ka ni maithei a, a lo zawi deuh hlek a nih pawhin min lo hriatthiam turin inkhawngaihna ka rawn ngen cheu a ni. Kan chhiar zo lo lo ang e. Sorkar hnathawk zingah ram tui lei lova awm ta, natna khirh tak tak tawh avanga mahni hna leh mawhphurhna hlen thei tawh lo chung chunga voluntary, medical ground etc a pension a chhuak duh tlat lo an awm nual thei bawk. Heng zawng zawng te nen hian sorkar department tina controlling officer te hian an hnuaia thawk mek MSVRS zawm thei tur leh luhlul avanga pension luih tir ngai zawng zawng te thlang chhuakin DPNAR, ARW ah theh lut vat vat se sorkar tan pawh hmalak a awlsam ang a, kan Zoram tan hlawkna ropui tak a ni ngei ang. Aw khami chin zawng kha a ni a, a bengvar thlakin a ngaihnawm tak zet zet a ni. Mipui ten kan hriat tur atana pawimawh tak tak thu bengvar thlak tak tak min chhawp chhuah saktu Doctor Sila Rampana chungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi a ni. Aw le khatih zawng kha tun tuma video kan rawn tihchhuah theih chu a lo ni leh ta a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak leh theuh turin in khawngaihna ka rawn ngen e. Like, comment leh share te tin min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.